thalai te hian thil tam tak an lo ma chhon chowa an nun chu zo na hlira a kha lai ani bok chu wangin an ma ni chu tunge an ni ti le an chen na khovel chu an tan hun nuam ani em ti ten na satakin anin zota nu le patinen anin kar boruak atangte naw pangjok an ni lai tanga an hun man dan te hriat thiam lo tam tak alo piang chuaka hei takhi nu le patam jok te hian hriat thiam puilovin in hnial na tual zol kan siam ta thina chu chuan kan fa te ru ati hnuala lungoi lo na khovela an chen pha ta thin chu tiang ani chuan tulmia lova te an thina ura midang te bula om nuam lo an ti pha fo thin he tiang huna hian rirulama hliam tua thalai te chuan zemak tak tak an nei pha fo wani thalai rirulam hliama ommek I hmu emo I tong emo ni chuan bevat ro ama chu ilaina emo a thian emo ani phei chuan chu a harsan na to mek laka a inbun ruwa ngam na tur kongzon puivat a tha rang taka pui ani lo chuan harsan nan na sazokin a chia pi a hlo om thei chu wangin mangai na nen chu tianga rirulama harsan na nei te chu kom turani ama ingai tu ani ti tlang takin hrilla ti chuan ama a thil danglam tak lo lang chuak chu I hrenge yani ti hrilin I fui to mai don ani ima chhon mek thalai chu za awangin emo a in puang du lok lo ani mai thei tin a chungchang midang hriat puitu an om chu a du lo ani thei bok ale lama ve thung chuan harsat na nei thalai zinga an veizong soi chua du na nei an om ve thei tho bok rirulam hliam tuar te hne na tong dan tur rirulama harsan na tok mek thalai te pui turin I om ti hrilla chu tiang mi te chuan mi pui zinga langsar taka biak le dorvel an ngai na lo ti hriat tur adu dan ngai chang thiam la ru ne theina tura man ruwa ngai tua thiam a thahle tranpui I tumna lama I du angin abeng khon wak lo che ani po in beizui zela riru chung ril chungchang soi hi a harsa du bik ti hriat tur chu wangin amhalak na an rirumila I kom thiam angai hle don ani imma chhon mek thalai kha in hong taka a om theinan mo phurna lian tak I nei ti in hriat a thahle an riru ha na an soi chua in iriru a hliam deuh ani po in tilang lo la kha an harsan na to an dam lo na kha nan na chikhat ani ti hria in tlang nel taka in kom theina turin boruak siam thiam tum a tha